Zolnei Mohammed-a chanchin edi zanga somsari achang zaruk somthum pani pathian chu aro puiber pathian dik pakhat chawlo chu pathian dang a omlo Mohammed-a chu pathian thucha puang tu ani he thu hi muslim ho chuan kumsang khat zali lai an lo aw chua pui to a vanlal thucha pon lo theilova an ngai ani kovel maching makta duai zali sanga ngotin an zui mek Islam sakho mu chuak tu chu engang mi nge ni le Mohammed-a chu Arabia rama chung kolar tak achangin edi zanga somsari a khan alo pianga an chung kwa hi Quraysh nam anni a Abraham fapa Ismail thla te ni in an soi ma se Mohammed-a pian velai hian Mecca khwa chu milembiak na akhat ani ringot mai Mohammed-a chu no pangwan duai tak mai ani a apian ma in apa Abdullah athi a kumruk mi lek ani lain anu Amina chu athi vele a chu wangin apu Abdul Muttalib chuan Mohammed-a chu a en kolta a ma se vandoi thlak takin kumhni lek nuwa apu chu athi le ta a apa naw Abu Talib chuan a en kol zuita ani apatia chuan Mohammed-a chu adot thei em maya akhuma amut puya abula chu a eitira akalna pianga ashwai chin ani Mohammed-a po in apatia chu angaina ema atan chuan nu le pa le thian tha ani kumsom pahni ani in Abu Talib chu ramhlatak Syria a akal achulta a apatia telwa a hupur awangin Abu Talib chuan ashwai ve ta nge ani ano panlai chuan Mohammed-a hian beram te po aveng ve shina engna po thokse arin tlak awangin mi te chuan al amin mirin tlak ti in an kauchin alot langwal ve no po in mi in ngai tlom ril rutlang tak ani a thianglim takin anong chin Abu Talib chu mi haus salo tak ani awangin afapa Mohammed-a chu mai thai hausa tak Khadija inena chuan in lofak na amu saka sangong sei rual thuam phur te shwaya Syria a kalchu a hnapui ber ani Mohammed-a chuan thatak le tling taka na atho chin awangin Khadija I chu alom thei hle china tin Mohammed-a nung changai nat tak chuan a hip tak awangin anin nei ta thuai nge a kum edi zanga somkwa panga a anin nei chuan Mohammed-a chu kumsom ni le panga ani a Khedaya I chu kumsom li a upa ani to kumsom ni pangangotin in thlau ma se no pa in kopram tak lim tak le in thurwal tak anni Mohammed-a chuan fano pali le fapa pani anaya ma se afa te hi andam reilo afanu Fatima ti lo adang zong chu adam lain an thivek ani Mohammed-a hun lai hian mi ten nupui pakhat aya tam nei an ching ema dan po in akhap lem lo ma se Mohammed-a chu anupui laka rin tlon chuak zakin Khadija hi dam chungin nupui dang anei du lo kumsom nga ani in anupui kumsom ruk pangami chu athi a chumi nuwa mei thai pakhat sauda ian ti chu nupui atan anei le a Medina an nu in achian rin tak Abu Brek afanu a hesha chu nupui atan anei le ta ani kum edi zaruk panga a khan Mecca a chengti chuan an in sacred house khaba anti chu sakchat le cholin an shia a e in saknan hian an in tuak nga a an sata a an lungser lungdum Blackstone chu he in banga hian charbe tur ani a tunge he lungser hi khaba banga hian daang ti thuwa anin hnial boi ta chiam maya an boina satlai takin Mohammed-a chu in chunga alo luta an boina chingfel tu atan an mangta a kumsom thum panga chawa upa ma ni se afeng hle mai alukhum aphoka athing phara chhuata apha a chumi chunga chuan lungdum chu ada a chuta pol pali ta hroi tu ta chu killi a avontira lungchu an choi kang zata a Mohammed-a chu alaya achanga ada na tur hmuna chuan anda hota a an zawai chuan lungda tu an ni ta chawa anin hmial boina are a lungrol takin an thok ho ta zel ani ante Mohammed-a chu apian phungre nga cha khomi ani awangin Mecca achangin mel thum lai la Mount Hira a puk pakhata chuan ha chol turin akal fawa chu hmuna chuan chongchai le pathiam polin a fo china vai khat chu khovel thil zong da cha a
pathian apolain kauna alo thlengta a Arabia rama milembiak na zong paithlaturte Abraham sa khotung ding le turte pathian pakhat dik omchun zolnei thilte thai abul le atop chu mi te entir tura kauna adongta ani anti chu kauna adon chuan ati hlo em awangin Mohammed-a chu akhur hiala mase arin na zong pathiana ngatin chu kauna chu apomta ani anti kauna adon chu pathian pakhat chau a omthute melembiak na paithlaturte manlai sa khodik tungding le turte pathian dikle mishing te rongbol sakte rin na le thil tha ti te pathiana intulut turle mishing zong in u naw na pon chuate ani Mohammed-a ti turte chu thil na mai ani lo achipui khorish namte chu meka a po milem benasaber nam anni a meka a chuan milem chishang zathum somruk panga lai anbia ani Mohammed-a sa khothar chuan shiat a hlo ngal le a dodal na po anasa hle mai zuitu po a mungal mai lo anupui khadiya ichu ama zuitu masaber ani a chuta meka mi hausa le mi te za hlo tak abu brekte Mohammed-a unaw pa aliate sal nichin lozalenta zaita te chuan he sa khothar hi anpom vele a kumli emo aloral chuan mi somli emo vel chuan he sa khothar hi anzom veta ane kum edi zaruk som panga vela chuan he sa khothar Islam zuitu te hi Muslim ti in an kauta a ti du da na anasatak em awangin abisinia a eng emoza chu an tlan cheta a ti du da na azwal zel awangin mi eng emoza chuan meka chu sanin abisinia rama negus muna an tlan chele ta ani Mohammed-a ero chu meka a omtlat ringa khorish hau chuan Abu Talib chu Mohammed-a chantlat lo turin annor renga chuti chung chuan Abu Talib chuan Mohammed-a chu ahumtlat rengbok khorish hau chuan Mohammed le achung te chu an ensan ta a kumthum chung an ensan lai hian an chetin reng lo in an ti du da chin ani kum edi zaruk som pakwa chuan ti du da nan thla dul ta a mase hemikum hian khadiya I athita a Mohammed-a tan chuan channa satak ani akum le edi zaruk som ni a chuan Mohammed-a patia Abu Talib chu athivele ta a zolnei pa tan chuan meka chu munhar satak ani ta a anung zuitu mitlem te chu meka a hian an la umna a atam ber chu abishnia a an uma harsat nakara Mohammed-a chuan asa khothar Islam chungchang thumi te azirtir zui zela Islam ti hi pathian dik pakhat du zonga mani in pek ti na ani Islam sa khozirtir na chu Medina a ummi then khatin an lo pomta a kum edi zaruk somni pakhada chuan thutiam an siama chu thutiam chu hei hi ani pathian pakhat ti lo adang reng chu kambelovanga kan rulovanga kan uire heklovanga kan fa te kan that lovanga medang te dik lo takin kan pu lovanga thudika chuan zol nei thu kan oi lo ngai lovang hemi nu hian Medina mi somsari pathum le meichia pani te chuan Mohammed ta narin turin thu antiama Medina hun hi Muslim hautan a himdeu awangin tlemte te in an pemlot ta zelani mase Mohammed le achian te pani Abu Bakr le Ali te chu meka a an la ta fana Quraysh hau chuan Mohammed tha dan kong an ngai to ta a mase ampiar na hi Mohammedan alo shet man lo awangin zana arukin Abu Bakr nen an tlan cheta a meka achanga mel thumla yahla thur puk an pana Quraysh hawin an zongta ti an shiatin azan thumna chuan Medina panin an chuakta a hemini hi edi zaruk somni pani June ni somni Sunday ani a Muslim hau chuan Hezira tlanchia anti a heni achang hian nichiar na thar calendar alo in chanta ani heta chang hian Medina chu Islam khopui alo nita a biak in ansa a chu mosque anti a hei hi Muslim biak in masaber anita ani Muslim hovin meka an chho san chung po in Quraysh hau chu anlung oi chung lova Muslim hau noibo an tumtlata kumsom chung lai anin do zuita ani Mohammed-a Atlantiad achanga kumni na chuan meka mi sang khatlai chuan Medina an pana
Mecca hovin runnoi chimi an tumti an shiatin Muslim zathum te chuan an khua chhuah sanin an ma ni lo do turin an impua cha a Medina achanga mel som thoma hla Mecca achanga mel zani som ni ahla Badr huna chuan nasatakin anim beita ani anin tam hlei ema wangin Mohammed rilru chu a ha hle a indo ma hian Mohammed le Abu Bakr chu Mohammed rab ina chuan an luta nasatakin an chongchaya indo an chanta a Muslim ho chuan Mecca mi te chu an ne a Quraysh roi tu engmoza chu he indo na hian an thi ani Badr indo na ne na changtu an nita Muslim ho chu an lomin an tan nasataka fuitu anita a an hoisen pha sot nge ani Quraysh ho po atlan chezo ka an changna a indo an po cha le ngala akum le a chuan mi sang thumot an lo thok chuak chale a Medina bul Uhud muna chuan ommun an khorta a Uhud hi Medina marlam mel thum chawala ani Mohammed-a po in Muslim ho chu Medina achangin aron roi chuaka hemi chum hian Muslim ho po sangkhat lai an ni ve to a mase mel ma ho an muthai ta tia Abdullah ibn Uday le a hote Mizo thum lai chuan Muslim ho chu an phat san le tamaya ti chuan Quraysh ho beitur chuan Mizo sari chau an nita a hein do na rap thlak taka hian Muslim ho chuan mi huai sen tam tak an chana chu wangin an nung tol ta a mase Mecca ho chuan an zui ngam tabik lo a chan chu Muslim ho huai sen zia an shiat wang ani engpo ni se Muslim ho chuan an ma ni noi chimi tumtu te laka in hum himnan an do mai chau ani ti hi chinchia dor ani kumni lai ran nuwa Quraysh ho le an tran rol pui te chuan Medina chu an ron bei le a kumni chung khan Mohammed le a ho te chuan indo lo thleng le mai tur atan anim po cha ve reng bok a trench khur te an laya melmaron bei tu te lo chan le dan tur te po an lo ro mandiam to ani hemi chum hian Mecca se pe te chu sing khat lai an ni a kumni chung an huala ma se Medina veng him tu Muslim ho chu an paltlang thei ta lo chole tui an tla chama an lo ha ta hle boka chuti lai chuan thlipui alo tle a an puan inte alen chezo ta a Mecca se pe ho tu Abu Sufyan chuan chol apuanga Mecca se pe rol chu an chin ta ani Mecca havin Muslim ho an ne thei tak lo awangin Muslim ho chu an lo chak zol sawa an din mun po a thata hle ani hemin nu hian edi zeruksom ni pariat march thla in Mohammed le ami sang khat te chu Mecca tlo turin an thok chuaka Mecca hola chuan an lo phal ozong lova Mohammed le a ho te chu al Hudaybiyah huna an cholta a ma se Mecca ho nen anin remta a edi zeruksom ni pokwa a Mecca tlo turin in remna an siamta ani edi zeruksom ni pariat le zeruksom ni poko chung hian Mohammed-a thunai na chu nasatakin achanga Mecca ho chakna ero achuai zel bok Mecca ami hausa le thil de thai engemoza chu Medina a pemlutin Islam sa khwa an zom reng boka al Hudaybiyah in rem nu lok hian Mohammed-a chuan Abi Sufyan fanu Habiba chu nupuyatan anaya heta changpai chuan Abu Sufyan chuan indo lova Mecca hi Mohammed-a kutahlan maidan kong azongta ani al Hudaybiyah in remna angin Mohammed-a chuan edi zeruksom ni pakwa march thla a Mecca atloa hemi chum hian al Abbas nen inzom na thar an siama al Abbas nupui naw mei mua chu nupui atana nei le ta ani edi zeruksom ni pakwa November thla a chuan Mecca general puiten Mohammed-a general puite an ron le tatlat maya hei hian in remnan lo siam to chu athai chele ta a chu wangin edi zeruksom thum January thla alo thlen chuan mi singkhat shwain Mohammed-a chuan Mecca apana Abu Sufyan le Mecca kho hau tu then khat chuan Mohammed-a chu an lo hmuaka an hnena anin peta ani Mohammed-a chuan ngaidam na puan a intiama ti chuan alo tlan chhuah san to Mecca kho pui chu dodal na lovin ne tu le hau tu angin alut le ta ani Mohammed-a chu Mecca a nisom ni vel achama Mecca kho chung ro rel na te arem fela
khaba chunga milem zung thenfai ani a in thoi na in mun sang po thenfai ani bok mitam takin Islam sa khwa an pom ta bok Mohammed-a chu Medina a kum edi zaruk som thum pahnih June thla in athi a ai o tur tuma arod lo awangin Muslim ho chu hroi tu thlan thuwa an buai ta hle mai ani engpo ni se adam chung hian Arabia ramzau taka chuan Muslim lalram chu achak ber le thil ti thai ber an ni man tho mai Mohammed-a thlak tu tur chung changa chuan ngai dan phir deuh ma se apuzon le achian tha Abu Baraka chu Mohammed-a thlak tu atan an thlangta ani Mohammed-a thlak tu te hi Khalifa emo Khalif emo ti in an kau china chu thlak tu successor ti na ani Khalif te po hi sako ho tu an ni rualin lal an ni bok